A che u. Hmeichhe hrin zingah Baptistu Johana aia ropui zawk an la chhuak ngai lo. Nimahsela, vanrama mite deuh pawh a ni ai chuan an ropui zawk si a. Hmeichhe hrin zingah Baptistu Johana aia ropui zawk an la chhuak ngai lo. Thu thianghlim kan chhiar, Lalpan malthar min sawmsak rawh se. Amen. Zaninah hian hmeichhe hrin zinga ropui ber Johana nun atangin thlarau lam chaw kan ei dawn a ni. Kan thupui atan Johana nun thuruk pali hi a ni ang. Zanina kan zir ho tur Johana hi Isua zirtirte zinga mi ni lovin Zakaria fapa Johana, Baptistu Johana tia kan hriat kha a ni a. A nun atanga kan zir ho tur pakhatna chu a danglam ngam. A kum rualpui te lak atangin intihrangin a hun lai khawvela kha Pathian avangin a danglam san ngam. Chu chu Mathaia bungthum changlia khan kan hmu ta a. Savun kawr fual a ha a, savun kawng hren a hreng a. A chaw ah khau khuap leh khuai zu a hmang a. Johana nun a mawi em em chu mi silh fen ang kha a silh lo ngam a, a feng lo ngam a. Mi ei in ang kha a ei in lo ngam Lalpa avangin. Vawiinah kan ram hian a mamawh ngawih ngawih chu Isua vanga danglam ngam. Danglam ngam Kristian hi kan ram leh hnam hian a mamawh. Chu chu Rawmbung 12 chang hniah kan hmu ta a. In rilru pawh a thar a lo awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Vawiina kan ram in a ngah ber chu khawvel mite nun ang zel a nung thei Kristian a nia. Isua vanga danglam ngam Kristian hi kan ram leh hnam in a mamawh. Thlarau mi pakhat chuan tian a sawi a, Khawvel ti danglam, thil nihphung ti danglam tu atana Pathian mi hman nih i duh chuan Pathian avangin nangmah kha danglam ngam rawh. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu khawvel mite nun anga nung reng, an ei in ang ei in reng, an silfen duh ang feng duh reng, khawvel mite tih anga piang ti reng chunga Pathian mi hman nih hi kan tum a maw? Khawvel mite nun anga nung reng chunga Pathian tana thil ropui tih hi kan tum a, a theih loh. Nangmah hmanga Lalpan thil ropui a ti a, midang nun tih danglamna atana Pathian hmanrua i nih theih nan chuan khawvel mite nun anga nung lova i danglam ngam hi a pawimawh. Chu chu Daniela nunah khan fiah em em maiin kan hmu a. Lal Nebuchadnezzar-a'n finna zir tura a thlante zingah Daniela leh a thiante pathum chu an tel a ni. Mahse Daniela nun a mawi em em chu Lal chawtui leh uaiin tui hmanga a taksa tih bawlhhlawh loh kha a tum tlat a. Chu a thil tum chu taksa a tihhlawhtlin theih nan Daniela chuan mitil reh puihna a dil a ni. Thlunghluia mitil reh, lal fate, lal mithlante, lal nupuite enkawl thintu mitil reh khan thuthlung thara a entir chu pianthar ruala kan chan Thlarau Thianghlim kha a nia. Thlarau Thianghlim hi Lalpan a ta ka nih min chhinchhiah nan chauh min pe lo. Min zirtir, min kaihruai, min tanpui thintu atana min pek a nia. Mi piangthar tan hian Thlarau Thianghlim hi chang tura dil a ngai lova, a tanpuina erawh chu dil thin a ngai. Lalpa fakin awm rawh se. A tihchakna te, a hruaina thar te hi chu dil thin a ngai. Miin Thlarau Thianghlim chang turin dil a ngai a ni a tih chuan chu mi chu thuthlung tharah a la harh lo. A hnathawh leh a tanpuina pawh dil a ngai lo a tih phawt chuan chu mi chuan Thlarau Thianghlim mizia hre lo. Zanah kan fiah ka duh em em chu mi piangtharte tan Thlarau Thianghlim hi chang tura dil a ngai lo. A ta kan nih min chhinchhiah nan leh kan nun kawng hruaitu atan kan pianthar rual khan Lalpan kan thlarauah lei lutin min chantir a ni. A hnathawh thar a tanpuina a tihchakna ve thung chu dil thin a ngai. Chu thuruk chu Daniela chuan a lo hmu fiah lutuk a. Lalchaw leh uaiin manga a taksa a tihbawlhhlawh loh nan mitil reh tanpuina chu a dil a ni. Mihring lui duhzawng hmanga i taksa i tih bawlhhlawh loh nan pianpui chakna sawmkhawm aia hlawk leh sawt chu Thlarau Thianghlim tanpuina dil thin hi a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ka sawi thin, pianpui chakna sawmkhawma mihring lui duhzawng laka taksa vawng thianghlim ho reng reng hi an chapo thutpui an hahthlak, chenpui an hahthlak. Thlarau Thianghlim tanpuina atanga mihring hlui duhzawng laka taksa vawng thianghlim ho reng reng chu midang tana phurrit ni loin malsawmna an thlen. Lalpa ropui rawh se. Anmahni lamah chhuan tur an hmu lova, an ngaihtheihna, an tih loh theihna Pathian chauh hi an nunin a chhuang thin. Hallelujah. Mi tilreh chuan leh a dil ang ngei chuan a pui ta, chawtui leh uaiin a dah bo va, thlai hna leh tuisik a pe a. Mawi ka ti em em chu, Daniela bungkhat chang 15 khan ni sawm a lo rei chuan Daniela leh a thiante chu lal chaw leh uaiin ei intute aiin an lan danah an hmel a tha zawk. A tawp lo, an fing zawk. Nebuchadnezzar-a tisa dan mihring hlui nangmah awm sual duh zawng tih nana taksa i hman phawt chuan Lalpan a mawina a tlawm ngai lo vang che. Thlarau lam finna pekin i awm ngai lo vang. Thlarau lam finna reng reng hi Bible chik rawh, piangthara piang hnenah Lalpan a pe lo. Mihring lui duh zawng laka taksa vawng thianghlim, Krista avanga khawvel mite nun anga nung lo ngam, khawvel mite ti ang ti lo ngam, danglam ngam Kristian te hnenah Lalpan a mawina a tlawm a, a finna in min thuam thin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Khawngaihna hun hi a hnunun tawh avangin Thlarau lam finna nei mi piangthar nih hi a tul. A chhan chu Setana hian khawvel thil hmang chauhin ringtute hi min bei lo. Thlalerah Lal Isua thlem pawh khan mak deuh chu tihziak a ni kha Setana'n hmanrua a hmang tlat. Zuang thla rawh, i chung thuah chuan a vantirhkohte thu a piang a, an kutin an dawm ang che, chutilo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dah ange tihziak a ni. Vawiinah kan ramah pawh hian tihziak a nih hmanga sualin a bum thluk hi kan tam lutuk. Khawngaihna hmanga sualin a bum thluk te hi vuak thluk sen loh kan awm. Kan ram Kristian tam tak te khawngaihna chhuan dan leh Paula chhuan dan te hi a in ang ang em aw tih ka ngaihtuah thin. Paula chu a inpekna nasa lutuk a. Paula nang nge nge an han tih khan kei ka ni lo, Pathian khawngaihna ka hnen awm khan a thawk zawk a ni. Pathian tan a ti nasa lutuk khuhbona atana khawngaihna a chhuang a maw? Kan ram mi tam tak chu piangthar ve sia, engte ti kan he tih vang alawm min khawngaih. Kan hlemlet phakar duham dawt sawi khuhbona atana khawngaihna kan hmang a maw? Paula ve thung chu Pathian aia amah chawimawi a awm dawn khan kei ka ni lo ve. Khawngaihna ka hnena awm khan a thawk. Pathian ropui rawh se. Kan khawngaihna chhuan dan te hi Pathian lawm zawng a ni ang em tih hi chik chian a ngai. Bible chang hmanga sualin a bum thluk te hi Pathian khawngaihna zara hmun hrang hrangah hian ka hmachhawn ve thin. Zoram khawvela sakawlh hlau kan tih ho zawng zawng te khu mak deuh an tan chhan chu Bible vek a ni. Pawl chhuak kan tih zawng zawng pawn eng en tan chhan Bible. Pawl chhuakah mah zero pawl te Sabbath serh pawl te serh lo pawl ten la awm thak. Zero pawl an tih ho ngat phei chu inkhawm hun bi ruat. Chumi a cher anga, chumiin zai a hruai anga, chumi chuan sermon na nei ang. Chumi chuan thil pek a hlan ang tih ruat zawng zawng hi tisa thil an ngai. Kan kal khawm tawp anga a lang langin kan ti ang. Chu chu rau ruai hian an hre tlat. Khung ho tan chhan pawh khu eng nge? Bible a mi tho a ni. Bible hmangin sualin a bum thlu a ni. Engvang nge bum thlu kan awm kan tih chuan an piang thar lo chu a ni lo. Thlarau lam finna an nei lo. Engatinge thlarau lam finna Lalpan a pek loh? Mihring hlui duhzawng lakah taksa an vawng thianghlim lo. Khawvel mite tawng angin an tawng a, khawvel mite en duhzawng an en a. Krista avanga an danglam ngam lo avangin mihring hlui duhzawngte hmanga taksa an tih bawlhhlawh tlat avangin Lalpan a mawina a tawm thei lova, finna a pe thei lo. Chatuan nunna reng reng hi chu misual ber hnenah, uire mek hnenah pawh khawngaihna na hlan a ni. Thlarau lam finna reng reng chu Lalpan pek tlak a zawng. Pathian ropui rawh se. Hei kan fiah ka duh. Vawiina kan ta han phai Kristian nun pawh hi chi kila. Buddhist thil zawrh duh dan leh Kristian te tih duh dan a inang reng. An en duh zawng leh kan en duh zawng, kan ngaihthlak duh zawng leh an ngaihthlak duh zawng a la inang thap. Chu mi avang tak chuan a mawina Lalpan min ṭawm thei lo. Ringtu hmelchhia kan chhuak a maw? Siah suam a. Hmelthatna te hi Pathian thua a awm tih hi a ka hma dingah khan a fiah maw? A pianthar hma te chu chhipa zawl si, biang ki a chhah si, meng rum ve si maw? Nula biak dawn te hian an khur thin a. Tun chu a bulah mi an nui ngam tawh maw? A bulah mi an thlamuang tlat tawh maw? Engvel ka sawi piang hian kan thianpa ka hre chhuak thin. Zohmunah rawngbawlin a va kal a, rawngbawla va luhchilh na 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 chuan lo ruai. An rin leh an beisei ai khan thu kha sawi tha thei reuh. An kham ta lo e. Kar khat kha chu nangmah lo kal vang kan rawih che na tun chu kan ruai tak tak dawn che. Kan zawm leh ang. Enteh i thusawi te tha thei reuh lutuk a maw i hmel pawh kan hmu tha zeuh a nia. I lo thlen hlim a i hmel te kha khawnge awm ang chi. Ani pek la tawng thei hi ka thuk ru daih a chi. Kan chin tha awm lo se tih ngaihna awm lo tur hi kan tam a maw. Kan thian pan te lawm chanchin tha that zia chu hmelchhia pawh ti tha vek thei a chi. Hriselna chhia pawh hi a ti tha thei a, in chhia pawh a ti tha thei. Lalpa ropui rawh se. Chu chanchin tha thatna i taksa a lan chhuah Lalpan a mawina a tlawm che a, finna a thawm Kristian i nih theih nan. Thlarau lam finna nei Kristian te reng reng hi mak deuh asin, fakna zawnna zawngah hian an lawm ve lo. Philippi ramhuai zawl te khan ramhuai zawl a ni lo nia, zawl. Philippi ramhuai zawl khan mak deuh chu Paula leh Sila kha a sawisel lo, a fak a ni. Philippi mipuite u, chhandamna thu hrilhtu cheu hi Pathian bawihte an ni. Keini ho te chu ninga tila he nu thlarau mi zia hi vawikhat mah kan la inhmu miah lo ka nihna sawi thei kan ti ang. Mahse Paula thlarau lam finna nei Paula chuan kha nu fakna kha khawi atanga lo chhuak nge ni a man tlat. Krista atanga ni lo ramhuai atanga ni tih a man tlat avangin fakna khan a lawm lo a ning tlat a. A kawchhung ata Isua hmingin chhuah thu ka pe che. Nia chu fak te hi kan nuam lutuk. Fak kan nawm lutuk chung chuan sawisel kan man hla. Lal Isua nunah te an mak deuh asin. Khawngaihtu khawngaihtu na zawng kha a lawm lo. Peteran an khawngaih zia te kha maw? A thih tur thu te, a thawh leh tur thu te, phatsana awm tur thu te an sawi chuan Peteran, Lalpa, Pathianin khawngaih che sela, chung chu i chungah thleng suh se. Ini ho chuan se, e, nang nge nge min lo hmangaih. Lal thut phah ding la mai chhuang kan ti mai thei se. Se Lal Isuan engtin nge ti? Setan, ka hnungah kal rawh. Ka tan tluk nei ni. Pathian thil te ngaihtuah lovin mihring thil te i ngaihtuah a ni. Thlarau lam finna nei ho reng reng hi mak deuh chu khawngaih man pawh hian hla lo. Fak man pawh hi a hla lo. Sawisel pawn an nun a awmzia nei lo. Bible chang hmangin sualin an nun a beih ve pawhin tihziak a nih hmangin an lo vaw thla thiam. Pathian ropui rawh se. Chutiang finna nei mi piangthar chu kan ram hian a mamawh a. Finna pek a i awm theih nan, Lalpan a mawina a tlawm theih nan che. Khawvel mite nun anga nun ve mai duhna suala kha kalsan rawh. Kha mihring hlui che vel lakah khan i taksa vawng thianghlimin Krista tanah mi danglam ni ngam rawh. Chanchin tha vang hian zei lo nih te i hlawh ngam tur a ni. Kei tlangval laia piang thar ve ka nia. Tlangvalin evangelist rawngbawl hna pawh ka thawk ve hrep hman a. Mawl min titu, zei lo min titu, a min titu, a tuai aniang min titu hian awm ve teuh. A nachang kan hre lo a ni lo. Pianthar hma te chuan a. Khawvel mite nun anga nung lo ngam. Krista avanga danglam ngam. Mihring hlui chevel laka taksa vawng thianghlim thin i nih ngat chuan Lalpana mawina a tlawm ang che nga, van lam finna in a thuam ang che. Pathian ropui rawh se. Bible hmanga Setana chet velna zawng zawng hi i nunin a man thiam dawn. Tin Thlarau Thianghlim hnathawh leh ramhuai chevel te hi i thliar hrang thlap thlap thiam dawn. Zoram khawvelah te khawn lungchhiat thlak deuh. Thlarau Thianghlim hnathawh leh ramhuai hnathawh pawh hre hrang lo, malsawmna leh anchhia pawh hre hrang lo Kristian a kan tam lutuk a. Harhna an thleng a, then sihal angin an u, then bawng angin an bu, thenin kei chu Lalpan ral vengtuah min dan te an bo vak vak a. Ka fanu te ber zing tho fuh ang mai maw. A lawm zawng a hmuh tah chuan apa bauh a ti. A fapa neih chhun lah chu tun arpa ka vulh ta a khuan a chawl a maw. Tho hmasa ber a nih tah hi chuan beng bulah tu tu uk uk a ti. Thawh lo hi theih loh hrim hrim. Chu chu harhna an han ngai teh reng a. Bible hi chik rawh. Pathian hnen ata harhna ze dik mihring nuna thlen reng rengin mihringin ramsa rilru an pu lo. Mi mawl an fing. Mi bawlhhlawhin thianghlimna kawng an zawh. Mihringten Krista rilru an putpui zawk. Pathian ropui rawh se. Chu chu Korinthon ni bung ni chang 16 i cher chuan i hmu a, keini erawh chuan Krista rilru kan pu a ni. Nebuchadnezzar-a'n ramsa rilru a pu kha harhna a ni lo, a chapo avanga an chhi a nia. Bawng anga bu lim kual vel hai harhna dawng ve kan fanun a teu lo, an chhi a dawng a ni kha. Hma zawng a kal thei lo a, bek kual vel ai hei harh ve a harh lo. Harh pangngai bek zawngin an kal ngai lo. Hma lam an pan thin. Engvel ka sawi hian nu pakhat hi ka hre chhuak thin a, rawngbawlna ka thlen in a rawn bek lut a. Ta enge awm a tia keimah ka tia. Tu ngei nih a tia. Ka hming ka hrilh a rawngbawltu ka nih ka sawi. Camping tur kan ur lawk mek thu ka sawi. A chuvang ni chu ka kal pelh thei lo che a tia. Hela tawng leiba nei duh lo chi hi ka nia. Ro ka pi min kal pel lo ning ka hre a. Min bek pel lo zawk a ni lo maw? A ni chu ni vi tho hei. A kar dawn lai mai hei hma zawngin ka kal thei tawh lo a, ka bek tlut tlut mai a. Ka thlarau chan hi eng nge ngaihdan min ti. Ro nang a thlarau chan a kei a ngaihdan rawlh tulin ka hre lo. Sawi re re teh rawngbawltu te ni ve kha. Ani ka pi kan sawi man kha i hma tui kha mi lo suah lawk. A va kal a rawn suak. Ka lo in kha ka pi hma zawng i kal thei reng si. A meng phawk ai tun kha hma zawng ka kal tiraw. Ka lo hre miah hleinem. Ka nu kha hma zawngin a kal thei lo a ni lo, a kal thei tih kha lo theihnghilh a ni. Enge ngaihdan sawi rawh le. Ka ngaihdan ni loin Bible chhiar ila. Chhiar ila, Hebrai bung sawm chang 34 atanga 37 kan chhiarpui a, inrinna lawmman chu paih bo suh ti atang kan han tan a. Keini zawng boral tura hnung tawlh pawl ami kan ni lo, nunna humhim tura rinna nei pawl ami kan ni zawk. Ka pi hei rinna nung leh takah chuan back gear a awm lo ni hi. A ni tak ang, kei hi thi la van ka kai ang pawh ka ti ngam hleinem. I chhun i awl tho kan inah lo kal rawh, pu sawi rawh keimah ang ka thiante lam lam an tam lutuk. A lo sawm khawm a sawm rual lai an ni. Kohhranah khan zan lam ho chauh hun kan la hman avangin chhun hun a awl a. Ka thianpa min boral chan tawh Puruna nen chhunah kan va kal. An sikhawng chu man hla kha an ti rem rem khawp. Fak deuh mai chu. Engti kawng pawhin thi ila van ka ta tih theihna rinna nung amah thlen chiah chuan bek a bo. Pathian ropui rawh se. Engati nge mihringin ramsa rilru a pute kha harna kan ngaih kan tih chuan finna kan nei lo. Thlarau lam finna nei lo mi piangthar reng reng chu chatuan thil aiin lei lam thil, rei lo te daih thil te hi a ngai pawimawh maw? Sum ngah te hausak te hi a dam chhan emaw tia. Lal Isuan Luka bung 12 chang 15 sum ngah hi mihring dam chhan a ni lo. Pathian ropui rawh se. Ani chuan enge kan dam chhan? Min siamtu Pathian fak leh chawimawi a rawngbâwl hi i dam chhan a ni. Lalpa ropui rawh se. Engati nge chatuan daih thil ai rei lo te daih thil hi kan buaipui? Kan thlarau nun ai rei boral leh tur taksa nunna hi engati nge kan buaipui? Thlarau lam chaw tak aiin engati nge chaw dang ral mai mai uma kan phet kan phet kan tih chuan kan thar lo a ni lo va, finna kan nei lo. Engati nge thlarau lam finna nei lo piangthar hi kan ramah kan tam em em kan tih chuan mihring lui duh zawng hmangin taksa i ti bawlhhlawh. Mi rel chakna sual a rawn thawk a i rel nghal a. An chakna sual a thawk a i ang nghal a. Mihring hlui duh zawng chaw hmanga i taksa i tih bawlhhlawh tlat avangin chanchin tha thatna hi i taksa'n a tem lova, i thlarauin finna a nei thei lo. Finna nei mi piangthar kan nih theih nan kha aw. Johana chu a danglam ngam ang khan khawvel mite nun ang nung lo tih ang ti lo mi danglam kan nih ngam a ngai. Kana pakhatna kan duh tawk mai nge. Sana lak hi muan muan nen kal sawt ve viau a. John-a nun thuruk pahnihna chuan a huaisen. He pa han huaisen zia chu Lal Heroda'n a unaupa Philipa nupui a nei sak a. Heroda lal tehlul nen Johana chuanin, Hmaichhana i unaupa nupui i neih sak hi a thiang lo. Zilh ngai zilh turin Johana chu a huaisen. Pathian ropui rawh se. Johana nun a mawi em em chu zilh ngai zilh turin a huaisen. Heroda khan a nghawng a chhawk sak hmawk thei tih a hria. Heroda thuneihzia leh thil tih theihzia hre chung khan a hlau lo. I unaupa Philipa nupui i neihsak hi a thiang lo. Zilh ngai zilh turin a huaisen tawk. Mi thianghlim kal hmasa te nuna ropui ka tih tawp theih loh chu hlauh an lo nei ngai lo. Pathian duhzawng ti turin an huaisen. Engvang nge kan tih chuan Pathian hmangaihna an hre chiang. Lalpa ropui rawh se. Rawm bungriat, chang 35, 37 i chhiar chuan i hmu ang maw? Krista hmangaihna ata chu engin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, saruakna in emaw, tlamna in emaw, hlauhawmna in emaw min then ang em ni? Chang 37 ah chuan hnai lo ve. Chung zawng zawng chu min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Paula khanin tramna te saruakna te kha a cho a ni lo, a ngam. Pathian duh zawng ti turin a huaisen. Min Pathian hmangaihna hriat chian ngat chuan mualpho hlauhna lakah chawlhna kan chang. Thih hlauhna lakah chawlhna kan chang. Pathian ropui rawh se. Kan ramah ve thung chuan Pathian duh zawng ti tura mi dawi zep. Dawt sawi tur leh mi rel tura huaisen phian. Nu ho te mak deuh. Dawt an sawi dawn hian an khur ngai lo re re. Tawngtai turin ko thut ila an ding khur chur chur. Mi rel tur te, mi an khum tur te huaisen em em. Pathian duhzawng ti tura dawi zep leh phian. Heng hi haikhawl tawng chuan mi chu cha lo an ti ang. Mi hmuk hmak. Enga tinge Pathian duhzawng ti tura huaisenna i tlakchham em em? Pakhatna Pathian hmangaihna kan hre chiang lo. Timothea pahnihna bungkhat chang sarih Pathianin hlauhna thlarau min pe lo. Thil tih theihna te, hmangaihna te, rilru fel tak neih theihna thlarau min pe. Pathian ropui rawh se. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo, te corona tih ruala hlau a lo khur. Sakawlh tih ruala hlau a khur. Zana thahnem ngai taka ka sawi duh chu Pathian phalna lo hian engmah in kan taksa chungah tih theih a nei lo. Lalpana phal loh chuan meipui chhungah thihna a awm lo. Hallelujah! Sakei bak mai pukah thihna a awm lo. Bible kha lo chhiar rawh. Sadrach, Meshach, Abednego te an han peih dawn khan meipui kha a sat pangngai pawh lo a let sarin an ti sa maw? An thianpa phei chuan lo va hmu nge maw an ti sa lutuk kha a pawnah sa chhuak vek a chhung a vawt daih a ti. Sadrach, Meshach, Abednego te chuan zu khur hlawk hlawk. Lalpana phal loh chuan cancer ah thihna a awm lo. Bi pu si pu ah thihna a awm lo. Natna hri lai hian chhuak chak khawp a maw? Na kum lamah phei chuan XYZ pu pawh chhuak ang chu. I ka fanu te khian corona hi lo hre ve a, kalana a ti a. A pa kalana hi ka ngai e a ti a. A lo ngai a. Siama hla lockdown stay at home tih kha phone ah an play hian ngaithla vek. Ka fapa nan tuipui khawp a lockdown seiha home. Sei ha hawm tlawt tlawt. Ka sawi duh che enge? Lal Isua hian hlauh tur pakhat chiah awm thu min hrilh a maw? Luka bung 12 chang li chang nga, Ka thiante u, hlauh tur tak ka hrilh ang che u. Taksa tihlum a thlarau tihlum thei lo chu hlau suh u. Taksa tihlum a thlarau meuh Gehenna paih theitu amah mawlh chu hlau rawh u. Hri leh natna te hian taksa bak an tihlum pha lo. Kan thlarau tihlum a Gehenna paih theitu chu Pathian chauh a ni. A Pathian hlau der si lo. Pathian tih der si lo. Hlau lo tur zawk lava kan phar kan phar hi. Ka ngaihtuah thin a heng ho hi chu satawm pa danah van in thlen hunah pawh an lo hau nasa ngawt ang cheu. Khawvel ei cham chhung zawng hian kei min ṭih lovin virus ṭih ni biru a, cancer hlauin i khur a, sakawlh hlauin i buai a, an lo hau hrep ang chu. Tumkhat chu sakawlh hlau hawi min kawm fal ve, sakawlh hi hlau ve min ti, hlau nang ka ti, i ngaihloh lo min ti, sakawlh hlau ro tih ziak Bible a awm si lova ka ti, a ngawi vung a ni ve tho mai a. In hi Bible a awm lo ni kan lo hlau a ti. Lalpan mi nun a chan chhuah dawn chuan thuk leh ril pawh ni lo. Tawngkam ho te ah hian mi sal tan ei chhuak mai maw. Iam tuin hmuh theih phei ni se kei a sa ei chin asin ka chak a ti. A lei lutuk a che a a ti. Zan a thahnem ngai taka ka sawi duh chu. Hlauh tur tak Pathian ṭihza hlauhna kawng zawh der si lo. Hlauh lo tur hlau a i phar i phar. Pathian hmangaihna leh Pathian pek che thlarau i la hre chiang lo. Lal Isuan a sawi maw? Thu chu hria a ngaihna hria. Vanlalsai lo sak thin hla pat ka duh tawp thei lo chu hriat chian leh zual che hi ka va duh em. I hmangaihna leh khawngaihna te hi. Pathian hmangaih khawngaihna hre chiang tak tak tu te reng reng hian Pathian aia ṭih leh zah dang an nei lo. Pathian ropui rawh se. An hlauh ber hi Lalpa a nia. Chu lo dang zawng hi chu an ang khat thlir vek a. Hlauh tur tak Pathian i hlauh fuh theih nan chuan Pathian hmangaihna hre chiang tu nia ngai a. I hriat chian a hlauh tur tak i hlauh phawt chuan malsawm i dawng dawn tih nang ai Satan an hre chiang a maw? Chuvang chuan Pathian hmangaihna i hriat chian loh nan Bible chhiar peih lohna te, tawngtai peih lohna te, Pathian fak peih lohna te in i nun a thawk a. Nang lah chuan chu chu i lo ual kha mai lo thu rualpui a. Hmangaihna hi i hria i hre chiang lo a. Khawngaihna i hria i hre chiang lo va. Chuvang chuan hlauh tur tak hlau loin hlauh loh tur hlauin i phar thin. Hlauh tur tak i hlauh fuh phawt chuan thil dang zawng zawng hi chu engmah an lo ni lo. Pathian ropui rawh se. Pathian thu hnuai a mi a nia. Tawngkam khat a tawng a, thlipui leh tui phone an reh a. Tawngkam khat a tawng a, Lazaran thlan a chhuahsan a. A tawngkam khat hi Kan sak thin hla pakhat ka duh deuh chu i thu tawngkam khat chauh pawh chatuan daih nunna a ni. Pathian tawngkam khat lekah hian i damna tur a awm a, i mi anna tur a awm a. Lalpa tawng loh chuan maw fin leh rem hriat hi tangkaina a nei lo. Pathianin thu a sawi ve thung chuan Jonathan nghapui kaw chhung chhuahsan kha a har lo. An thianpa phei chuan a lo va hmu nge maw, a law chhuak rang lutuk kha a ring a herh tep a ni a ti. Lalpa tawng loh chuan chhuahsan tuma tan khan awmzia nei lo. Retheihna khur thuk tak atanga i chhuah theih nan ten Pathian tawngkam khat a tawk. Pathian ropui rawh se. Hrisel lohna khur thuk tak atanga i chhuah theih nan ten a tawngkam khat a tawk. I tan Lalpa tawnga I mamawh i duh zawng titu a Lalpa tan theih nan. Thil dang zawng aia amah i ṭih i zah, amah hlauhna kawngah ke i pen a ngai. Pathian aia. Cancer hlau zawk chung hi chuan Setana ram a thliah thei tak tak lo. Setana ram thiat pha lo ringtu reng reng hi mak deuh. Khawvel tan a hlu lo. Van lam tanah ninawm leh bengchheng a ni. Chu chu Isai bung ka chang sawm pahnih ah kan hmu ta. Ka biakin hun chhungkaw lai rai tun nge pu cheu thil pek mai mai rawn keng su, in inkhawmpui urhsun pawh ka hne tawh a ni. An inkhawm ve zia kha Pathianin lawm loin a hne tlat a. I inkhawm te, i tawngtai te i hnet awm ni lova. Van khawpui tilawmtu a nih theih nan chuan Setana pawi khawih a ram thiat thin i nih a ngai. Lalpa ropui rawh se. Pawi khawih tham Kristian i nih theih nan hlauh tur tak Pathian hlauhna kawng zawh rawh. Chu kawng i zawh phawt chuan i ke pen tin hian Setana pawi a khawih dawn. I thil tih tinrengin Setana ram a thiat anga Pathian ram a ti zau dawn. Lalpa ropui leh rawh se. Ka sawi fo. Setana ram thiat, Pathian ram ti zau ringtu reng reng hi maw? Kan chak loh te, kan nat te hi Pathianin pawi a ti. Kan mang anna pawh min mang anpui. Pathian ropui rawh se. I chak loh pawh hi pawi a ti ngawih ngawih dawn. Chu chu Josua nunah khan a fiah maw? Bung 13 chang khat i chhiar chuan i hmu a, i lo upain i lo tar ta hle mai a, ram lah chu lak tur a la tam mai si a. Josua a upa a tar kha Pathianin a ui. Helai zawnah chuan Mizo tawng aiin Falam tawng a tha. Mizo tawng chuan a ui. Falam tawng chuan a ui duah do. Fiah deuh asin. I nat Pathianin pawi a ti a. I chak loh Pathianin pawi a ti a. A tih chak che a. A tih dam che a. I mang anna pawh Lalpan a mang anpui theih nan che chuan Setana pawi khawih tham a ram thiat thin i ni a ngai a. Setana ram thiat leh Setana pawi khawih tham Kristian ni tur hian sawi thiam, sak thiam, lam thiam a ni lo. Mi hausa mit mai ni lovin, tu tu te emaw vel mai mai ni lovin, i tih berah Pathian ni rawh se, i hlauh ber Pathian ni rawh se, ve ropui rawh se. Chutianga Pathian tihzah hlauhna kawng i zawh phawt chuan, thiam lo taka i tawngtaina hmangin Lalpan thil ropui a ti ang. I thusawi mawl tak hmangin saltang a chhan chhuak ang. A sapa chuan a Greek ah chuan va ti teuh thiam lo mah la maw? An thianpa na ti la. A sapa chuan an tih lai taka a piang thar ta pawh ka hre chung lo ve a ti. Lian ho Evan Roy pawh a sapa chuan Greek ah chuan ti kha paih lutuk a an lian na pa lo ning lutuk in sakhi chuan haw ka ti a ti. Sakhi tih dan kha lo hre bik der lo a ni. I tawngkam mawl te thiam lo taka i thusawi hmang a, van member an lo pun a, saltang ten chhuahna an chan theih nan hlauh tur tak Pathian hlauhna kawngah ke kan pen a ngai. Thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan zauh. Ropuia lo thleng dawn ta. Kan nghak Lal Immanuel. Kan nghah Lal Immanuel. Sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalenna tur chu. Chhandam fate kan zalenna tur chu. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn e, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Engtikah nge ni ang Lalpa? nge ni ang Lalpa. Hnehna ni kan hmuh hun tur. Hnehna ni kan hmuh hun tur. Thlawkin Jordan ka lo kai a, i tan van arsi angin ka en a. I tan van arsi angin ka en. Amen, Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. A ni tak e, chatuan Lalpa. A ni tak e, chatuan Lalpa. I khawpui siam tharah chuan. I khawpui siam tharah chuan. I thisena i lei tawh te ka hnenah lo kal ru i tih thin kha. Ka hnenah lo kal ru i tih thin kha. Amen Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Aw khawpui thar i mawi mang e. Aw khawpui thar i mawi mang e. I chhungah hnehtu an leng. I chhungah hnehtu an leng. An hnehna hla thar sak tur chu khawvel ral hun atan an dah ta e. Khawvel ral hun atan an dah ta e. Amen Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. A ni tak e, chatuan Lalpa. A ni tak e, chatuan Lalpa. I khawpui siam tharah chuan. I khawpui siam tharah chuan. I thisena i lei tawh te ka hnenah lo kal ru i tih thin kha. Ka hnenah lo kal ru i tih thin kha. Amen Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Aw khawpui thar i mawi mang e. Aw khawpui thar i mawi mang e. I chhungah hnehtu an leng. I chhungah hnehtu an leng. An hnehna hla thar sak tur chu khawvel ral hun atan an dah ta e. Aw khawvel ral hun atan an dah ta e. Amen Hallelujah. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Tawngtai rual ang, Kan Pa, Van a mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an tiangin lei a min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai ru suh la. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropuina te, chatuanin tan sia. Amen.